Tunah chuan engkim a fel vek tawh bawk a, thlamuang takin nun ka hmang thei tawh ngei ang. Mi zawng zawngin thiam lohna kan nei lo tih an hre darh vek tawh bawk a, kan restaurant ah pawh an rawn chawl leh nasa tawh viau mai. Lalramdini pawh jail ah a la awm a, a trial neih hun tur a la chian loh vangin engtin chiah nge chung thun rel dawn kan la hre bik lo. Mahse chung thu chu a rit dawn tih erawh kan chiang vek awm e. Bawi inneih ka duh tawh ania, ka hnathawhna a jei ver a rawn kal a, chu thu ringawt chu la sawi. Chuan enge kan tih ang? Ka tih sep chuan a nui suk a, a rang lama inneih nghal mai tha alawm, ka nghak rei tawh tho bawk che a, a tih leh chuan ka nui hak a. I tih dan dan ni mai, mahse i hriat angin chhungte tumah ka nei tawh lova, palai kalna tur an awm dawn lova. Ka aw chu a zawi hle. Xavier chu ka bulah rawn kal hnaiin ka kut a rawn vuan a. Engmah ngaihtuah buai ngai lo, ka nu leh pa te naktip an rawn haw dawn a. Rammawna pa khan an inah palai ka tirh theih tur thu sawi tawh bawk. I hriat kha, an fanu ang chiin an en che, an fanu ang chiin an en che tih chu a tih sep chuan mak ti zetin ka en a. Engtik lai nge Rammawna te inah Engtik lai khan nge Rammuana te inah chuan i kal a? ka ti a. A la rei lo, vawi thum lai ka kal tawh. A tih leh chuan thil a ngaihtuah kim thil a ngaihtuah kim ka ti tak zet. Mahse ka rilru kamtu a la awm tho mai. Enge dik lo awm em ni? Ka ngawih reng avang chuan a ti a. I chhungten mo tan min duh dawn em ni? I hriat kha kei chu fahrah mai ka ni sia ka ti sep a. Engmah ngaihtuah buai suh, ka chhungte hnenah chuan engkim ka sawi fel vek tawh. Nupui ka neih hun tur an nghakhlel viau zawk a ni. A tih leh takah chuan ka thaw veng deuh huai mai. Xavier-a nu leh pa te hi tum hnih chu ka hmu ve tawh. A pa chu mah ang maia tawng tlem a ni a, mahse sual lem lo tih ka hria. A nu nen chuan kan inpawh ve viau bawk. Hnathawhna let a ngaih vangin rei a awm lem lo. A let hnu chuan Rammuana ka call a, engtik ang nge Xavier a rawn len a? ka tih chuan, Nizan a rawn kal a, a hma pawn a rawn kal tawh, a lo ti awlsam then a. Tinge engmah min hrilh ve miah lova? ka ti a. Nang pawn in inneih tur min hrilh bik em ni? a rawn ti khauh. A aw ah chuan a lungawi lem lo tih ka hriat hmaih hauh lo. Keimah zawk thinrim ka tum ka ania, mahse min thinrim khalh tak daih ah chuan thlem leh ngei a ngai dawn a nih hi. Hrilh che ka tum reng alawm, hun a lawm lo em a, ka ti a. Ngeiawm zetin a rawn nui. A nih chu, tlaiah kan inah rawn kal ang che. Ka nu leh pa ten biak che an duh. Chuan an hau dawn bawk che tih hre bawk la. Ka fanu tap ka dah dawn a nia, a tih chuan ka nui chhuak hak hak a. I fanu rang ka chak chu va thlem tak rawh, ka ti a. Kan inbiak zawh hnu chuan nui var var chungin ka hna chu ka khawih zawm leh mawlh mawlh a. Muan ka kal dawn a nia, Rammuana te inah kalkawi ka ngai dawn bawk a, ka hmanhmawh tawh riau, ka ti a. Dawr atang chuan ka chhuak a, Rammuan te in lama ka inkhalh mek lai chuan ka thianpa nghal zet fanu tan a toys ka thianpa nghal zet fanu tan toys ka lei sak a. A fanu thil ka lei sak tih hriat chuan ka laka a lungawi lohna te pawh a reh nghal vek dawn tih ka hria a ni. A fanu duattu piangte hnenah that a chhuah tih ka hre miau va. A fanu pawh hian a nu aiin a pa hi a duh daih zawk bawk. Muana tein ka thleng chiah chu nutein min lo hau nghal hlak hlak a. Bawiha nu a mak bawrh bawrh thin, rawn thut tir ve phawt la, tha deuhin kan sawi dawn alawm, Pate'n a lo tih chuan ka lawm tak zet. Sitting room ah chuan kan thu a, Rammuana te nupa chu hmuh tur an awm lo. Khawnge Rammuan te chhungkua hian awm a? ka tih chuan Room ah an awm a nih kha, ka han ko vang e, tiin Nutei chu a thutna atang chuan a tho chhuak a. I Nutei kha i lakah lungawi lo viau a nia, chuan kei pawh Pate nen chiah kan awm takah chuan a ti a. Nuam ka ti lo ve tak zet. Ka tih palh a ni, a nachang ka hre lo thin a, ka ti a. Kan fanu ang chiin kan en che tih hriat kha. Pasal nei tum a nih te chuan min hrilh hmasak ber kan lo ring a. Mahse kha Xavier-a kha lo kal loh Kha Xavier kha lo kal lo phei se chuan kan la hre miah lo zawk tur a nia, a ti leh a. Hrilh cheu ka tum a, Xavier a thet, Xavier a thet thawt kha alawm, a lo hrilh hmasa ringawt cheu nih kha, ka tih takah chuan pate chu a nuih a zat hmel viau mai. A ni ngei ang, a rawn kal apiangin nupui a nei duh thu che a sawi a, min rawn dil thin alawm. A mitmeng leh a awmdan atang khan a hmangaih tak zet che tih ka hriat hmaih lo. A tih leh chuan ka nui se a, Chutianga Patean a sawi avang hrim hrim chuan ka ngaih a ngam phah sawt mai. Rammuana te nupa leh Nutei chuan rawn chhuk a, Lalrammuana chuan a fanu puak leh hlun tawh saw. Fa nei tang hian hna kal pawh hi a tum lo ve mawni, in lamah hian a awm deuh chawt mai niin ka hria. Kha pasal nei tur nu chu i rawn kal ve thei hram a maw? tih pahin dim zetin a rawn thu thla a. A tawngkam hman dan avang chuan ka lo ner nang thung. He pai chu a ngeiawm ve chiang a ni. Ka thianpa ni lo se chu ka ngei ngawt ang mawle. Ngawi mai mai teh ka lo ti hlak a. Chhungkaw in awm kim ta bawk a, han sawi tlang nghal han sawi tlang nghal mai la. Zodinin pasal nei tum takah chuan keini lam pawh kan inbuatsaih tan nghal mai ngai dawn a. Xavier kha mi lang tlang tak mai ni tih a tawngkam hman dan atang khan a hriat nghal mai a. Dan khatna intlin tawh lo tih sawi kha chuan i nutei nen hian kan lungawi lo hman viau a, mahse thleng tur te a thlen tawh tho vangin sawi buai theih a awm tawh chuang lo va, pate chuan a ti leh dap dap a. Xavier pawh chu chutiang thil te lo sawi vek avang chuan ka ngei ru khawp mai. Tunah lah engmah ka sawi ngam tawh bawk si lo. A tawng dan kal hmangah kha chuan nang hi nei vat vat che duh tih lang chiang a, a rang lam khan a ti deuh reng mai bawk nen. Engtiang chin nge maw i lo bual at ni? Pate bawk chuan min fiam titih deuhin a ti a, ka nui ve ngam der lo. Midang ho lah chu an nui hak hak hlawm a, Lalchhanhima ka ngei lutuk chu ka rilruin ka hau hlak hlak ringawt. Eng pawh ni se, kar leh lamah hian palai hmel kan hmuh nghal mai rinawm bawk nen, tun atanga lo inruahman lawk kha a pawi lo vang. Zodini pawh kan fanui ni a, pasal i neihna turah hian ho lam taka thlah liam che kan tum lo tih hriat ka beisei. Engkim kan thil tih piang hi kan thinlung tak atanga kan ti ni tih i hriat ka ring a. Engah mah inthlahrunna tur a awm lo va nia. Pate bawk chuan a ti leh dap dap a, Nutei pawh chuan Patea thusawi thlawp zet chuan a lo bu nghauh nghauh. Chaw ei ve nghal rawh aw, taka kan in lamah i rawn awm phei ngai dawn tih i hria taka kan in lamah i rawn awm phei ngai dawn tih i hria ang chu tiraw? Nutei'n a tih chuan, Aw hria e, naktukah ka rawn insawn phei ang, ka ti vat a. I phur sar sar tawh bawk a, rawn insawn phei pawh i hnial lem lo a ni maw? Rammuana zet zawt hi chu rum zetin ka melh a, ani lah chu lo nui vur vawk a lo nui vur vur bawk nen ngei tak hi ka ni ringawt. Khai fanu rawn ka chak ta tur tih pahin ka thil lei chu ka va pe a, Wow, a lawm tur a nih hi. Phur zeta tih chuan engmah ka sawi peih tawh lo. Chaw te ka nei kham hnuah rei awm khaw muang lovin ka haw a, in ka thlen chuan Xavier ka call a, Tinge nutei te bulah khan khatiang thu ka i lo sawi a? ka ti nghal hlak hlak a, a nui ri ka hriat te chuan ka ner nang. Bawihi, dawt a ni si lo va lawm, nang pawn i hriat chian kha, engah mah ngai lo tih hriat tak chuan a ti liam puat a, chu pawh ni se keiman ka sawi ve thei reng alawm, i ti zahthlak thei lutuk mai ka ti leh hram a. Ka sawi zo vek tawh, khatah kha chuan buai duh tawh suh. Chuai chuan kan inneihna tur lam kha ngaihtuah zawk rawh. Ka nuten rawn thlen ve leh palai ka rawn tir nghal dawn tih hria la, a ti a. Sawi lo mahla ka hre vek tawh. Paten min chheih phah hrep tih te hre bawk ang che aw. Chuan naktukah Rammuante inah ka insawn lut dawn, min rawn pui ang che. Ka tih te chuan kei ai maiin a lo phur zawk. Reife kan inbiak hnu chuan kan ti tawp ve ta chauh a. A tuk lamah chuan pate te inah ka insawn lut a, Rammuana chuan min lo chhaih leh zuk zuk tawh. An nuin a hau hlak hlak zel. Bawihi ka kal nghal mai ang aw, hna kan buai deuh bawk si a. A tih chuan ka hnial hran lo. Ka pu ka kal nghal ange, naktukah ka chhungte an rawn thleng dawn a, naktuk zanah palai an rawn kal ang, pate bulah chuan a ti a. A va hma awm ve, kar lehlamah palai chu kan lo beisei sin, pate chuan a ti a. A ni telin kan upa ve tel tel bawk nen nupui neih vat kan duh tawh a ni. A tih chuan pate chu a nuih a zat hmel ngei mai. Xavier a let hnuah Nutei leh Remremi te chuan ka room tur lamah min kalpui a. Nutei chhuah hnuah Remremi chuan ka thawmhnaw te chu min rem fel pui a, kan titi pah mawlh mawlh bawk. I phur tawh em? a ti a. Aw phur tawh tho. Mahse pasal ka nei ve mai tur hi awi harsa ka la ti bawk a, ka ti a. Remremi chu nui hak hak. Kei pawh hian pasal ka nei ve mai kha mak ka inti lawm. Mahse hei tunah chuan fa hial kan nei tawh a. Kei ka van nei ka ti dawn nge pasal neih hi nuam ka ti khawp a, a ti a. Awm ka tihpui hliah hliah. Rammuana'n a duat mai bakah Nutei te nupa pawn an mo ang ni lovin an fanu angin an en miau va. Kan ti zo tawh bawk a tirawh inhnuai chhuk ila ril te pawh a ṭam tawh alawm a tih chuan room aṭang chuan kan inzui chhuak a. Palai chu an rawn kal ta ngei a, midangte tih thin ang bawkin rawn kal nawn leh turin pate te chuan an ti a, an haw hnu rei lo te ah Xavier a call ka dawng a, tinge inneih ni tur te in ruat fel nghal loh, ka pu te khan rem an ti leh lo em ni? Rawn kal nawn leh tur an tih kher a, lungawi loh hmel tak chuan a rawn ti ta hluk hluk mai. Kha te chu a dan ve reng alawm, an rawn kal nawn leng a, a ni tur te kan ruat mai dawn alawm, engmah buaina tur a awm loh chu. A rum nghut ri chu ka hriat zawm zat. Ka rawn kal mek, ka pu ka rawn piang, a rawn ti ta mai. A ngai lo, tikhan awm mai mai rawh. Ka tih pawh chuan engah mah ngai tawh lo. Ka rawn thleng har tawh dawn lo. Tiin engmah ka sawi leh hma chuan phone chu a dah ta daih a. Ka call nun leh pawh chuan a chhang duh tawh miah lo a nih chu. Room atangin ka chhuak a, inhnuaiah ka chhuk vat. I va hmanhmawh hmel ve, Pate chuan a ti a. An vai chuan an la meng kim vek. Pate, englo, ka tih mek lai chuan door bell a rawn ri a. Ka va hung ange, tiin Remremi chu kawngka lam pan chuan a kal a. Chutah Xavier ngei mai chu inchhung a rawn pen lut ta zan zan mai. Xavier-a chu palai te an kal zo chiah hi rawn lang ve nghal a, Rammuana'n a lo ti a. Ka pu, biak lawk che u ka duh a, a ti a. Kei chu min rawn en a. Ka mitmeiin ka lo khap nasa mai, mahse hei der lui hmiah thung. Enge ni ta, a va pawimawh hmel ve, Pate chuan a ti a. Ka palai te kha kal nawn leh turin thu in lo chah a, enge awmzia, in fanu hi ka nei inphal leh lo tih nem ni? a ti ta tawl mai. Chutah an zavai mai chuan mak tih hmel lutukin Xavier chu an en thup a. Kei pawh chu ka bang bik chuang lo. Xavier lah chu tak ngurin pate chu a melh a. Ngati nge chungte i rawn sawi a? An rawn kal nawn leh hunah thuthlukna te chu kan siam fel dawn alawm. Rei fe hnuah pate chuan a ti chhuak sup a. Innein phal leh dawn lo a nih chuan Zodini hi ka ru hreh hauh lo a nia, Xavier chuan a ti leh nghat a. He pa hi a mawl tak tak tawh a ni ngei ang. Eh, Xavier chu nupui nei va chak tawh awm ve, Rammuana chuan a lo ti a. Mi dang ho pawh chu nuih zain sum zetin an awm vek tawh. Xavier lah chu a la tak ngur mai bawk nen. Kei lah ka zak lutuk chu engmah ka sawi ngam tawh lo hrim hrim. Khaih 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 chu tiang tur a ni ngai lo ve, lungngai reng reng suh. Zodini nen chuan a rang lamin in in ngei Zodini nen chuan a rang lamin in innei ngei dawn alawm. Ka ti a che, Pate chuan nui vawr vawr chungin a ti a. Xavier chu thaw deuh huai hmel a pu. Kan zo dinpui hian i lakah dawi a hmang hial te ni lo maw? Nui hawk chungin Rammuana chuan a rawn ti a. Midang ho pawh chu an insum thei tawh bik lo. An rawn nui chhuak ta hawk hawk hlawm a. Remremi phei chu pum dawm meuhin a nui tawh. Palai te chu an rawn kal nawn leh ngei a. Inneih ni tur te pawh kan sawi vel Kan sawi fel thei ta. Thla leh ni sawm panga pasal ka nei ve tawh dawn a nih chu. Hma ka tih nen Xavier thung chuan a hla mah mah a ti ve tlat thung a. Sawn hma leh deuh turin min tur reng mai. Inbuatsaihna te nei ngai bawk nen chu ai hma chuan a tih chi tawh loh hrim hrim. Tunah lah thla ral nan kar khat vel awr bak a awm tawh bawk si lo nen. Kawr chu engtikah i en dawn? Muani chuan a ti a. Kar leh hian en ka tum a, min kalpui a ngai ang aw. Chuan mo thianah ka hmang dawn che ka tih kha ka ti mai mai lo a nia, ka ti a. Teh reng mai a lo ti ve mai a. A phur hmel khawp mai. A rintei awm tho mah se, pasal a neih tawh bakah nau a pai mek bawk nen a thei dawn lo tih ka hre sa a. Muani nen kan inkawm ngaih chho tawh bawk nen amah chu ka ti thlu ta a ni. Xavier leh Bess-a a hman tur chu kan dawrah an rawn kal a. A thianpa chu amah ang mai a lian a ni. Xavier-a tlemin a taksa lian zawk tih loh chu an pahnih a hmuh dun ri ngawt pawh chuan an hlauhawm tham mai dawn alawm. An lian dun tha khep khup si a. Xavier nen chuan kan thiante ve ve chu kan inhmelhriat tir a. Keimah tan pawh ka vawikhat hmuhna a ni a. Xavier-a hnuai ka thawh lai khan vawi khat mah ka hmu ngai miah lo. Xavier-a thusawi ka hriat takah chuan ka hmu ngai lo pawh chu awm ka ti leh hnuhnawh. USA lamah doctor hna thawk doctor hna thawkin a awm daih vanga hmu ngai lo ka lo ni. Mizoram lamah amah ngeiin damdawi amah ngeiin damdawi in hawn a tum mek a, a thiam hmel bawk a, hawng thei ngei se ka ti ve tak zet. Doctor tha tak tak tam tak nei mai la, mipuite tan pawh ngaih a ngam deuh alawm ka ti ve tlat. Dawrah chuan thil kan ei nghal law law a, kan dawra ei tur te chu a tui zia thu sawi a, lawmthu ka lo sawi ve mawlh mawlh. A bikin in coffee hi tui, coffee ngaina mi ka ni bawk a, heta mi hi rawn inzil a that dawn hi a ti a. Kha tak kha chu ka thiannu Muani siam hi nia, ka tih chuan Hruaia chuan Muani a en vut a, I siam thiam hle mai, ni dangah pawh min la siam sak duang chu maw? a ti sup a. Aw teh reng mai i duh phawt chuan ni mai Muani chuan a lo ti a, ka ngaih bel nge lai deuh tlatin ka hria. Xavier-a te han let leh hnu chuan Muani chu ka chhaih a, kan thian pathar chu enge ang i tih a che lo viauin ka hria ka tih chuan ka hre lo le a induh hmel em mai a ti liam puat a, mahse che lo tho alawm ni lo ni ka ti leh hram a. I ler lutuk, pasal nei mai tawh tur i nih kha, khatiang thil kha sawi tawh suh, ti hmakin a kalsawn nghal daih. Nui hak hak chungin office ah chuan ka lut a, kan inneihna pawh kar khat chauhin a dang tawh, kan bazar reng a, dawr lamah pawh kan awm hman tawh meuh lo. Mahse hnathawk te an fel a, fel takin engkim an kalpui vek bawk nen, engmah ngaihthat lohna tur a awm hran lo. Mahse vawiin chu dawr lamah kal hrim hrim ka duh a. Ni thum lai ka kal tawh bawk si lo nen. Dawr ka thleng a, Muani pawh rawn thleng har lo. Office ah chuan hna ka thawk mawlh mawlh. Muani a rawn lut a, pawnah sawn kan thawhpui hlui te khan rawn kal khawm a, hmuh chen duh thun sawi a, engtin nge ka lo tih ang? A tih chuan ka inrin sa reng a ni. Rawn luh tir la ka ti a, a chhuak leh nghal vat. Kan thawhpui hlui ho chu an rawn lut khawm a. An rawn inthu rual a ni ngei ang. Lo kal teh u pu teh u helamah hian tiin thutna lam chu ka koh hmuh a. An rawn kal chhan ka hriat chian em avangin ka lo ngaihsak khaw chuk duh lem lo. Kan rawn kal chhan chu i hriat tho kan ring a Pu Hriata chuan a ti a. Ni e, ka hriain ka hria ka lo ti nghat. Khatiang i chunga kan chet avang khan kan inthiam lo takzet a, min ngaidam dawn nia. An inthiam lo tak tak lo tih ka hriat chian em avang chuan ka nuih a za let ling viau mai. Aw, khatiang chu thil kal tawh nia, engah mah ngai duh tawh suh. Chu mi sawi tura in rawn kal a nih chuan ngaihthat lohna tur engmah awm lo, thlamuang takin awm rawh u, ka ti dam dap a. A nih chuan kan thawk ho leh thei ang chu tiraw? Khatiang thil kha a thleng nawn tawh lovang tih kan tiam a che. Eng ang harsatna pawh nei mah la i lamah kan tang tlat ang. An tih leh te chuan an thusawi chu awi lo tak ka ni. Ni e, khatiang thil kan tih vang khan kan inthiam lo hlawm hle tih hriat ka. Chuvang chuan thawh ho leh kan duh a, nang pawn i pawm ngei kan beisei tlat a ni, Pu Lala chuan a ti a. Thawhpuia min sawm leh chu ka lawm viau nain ka hnial mai ang cheu. Khatiang thil thlen hnuah kha chuan ka rin leh theih cheu ka ring tawh lo, ka ti a. Ni lo ve, chutiang chuan ti lo hram rawh. Khatiang thil kha kan thlen nawn tir tawh lo tak tak ang. An tih leh chuan lu ka thing a, ka rilru ka siam fel tawh. Harsatna ka tawh lai khan min tanpui a hnekin min phatsan zawk a nia. Chuvain ka dam chhung zawng hian nangni nena thawh ho leh hi ka duh tawh ngai lo vang, ka ti leh nghat a. A va mak awm ve, han inngaihtuah chiang leh teh. Min thawhpui a nih chuan hlawkna tam tak i nei dawn asin, Pu Hriata bawk chuan a lo ti leh. Inngaihtuah ka ngaihna vak ka hre lo. Nangni thawhpui lo pawh hian kan restaurant hi a awm thei tih ka chiang alawm. Chuvang chuan keini lam chu thawhpuiah min rawn sawm duh tawh suh u. Eng ang pawn rawn kal zing mah ula, ka chhanna cheu chu a danglam tawh ngai lo vang. Chuvang chuan min lo va chhuahsan mai dawn em ni, hnathawh tur ka la nei tam tlat. Ka ti ta hmak a. An chhuah hnuah chuan ka thaw chhuak hak, zak lo hlawm lutuk. Kan thawh ho chuan hlawkna ka neih tur thu te kha an la sawi ngam a, kan thawk ho a nih chuan keini lam ai maiin an mahni zawkin hlawkna an tel tam dawn tih ka hre chiang. Thudik lan chhuah hmain chhe tak takin min sawi a, min an khumtute leh YouTube lamah pawh ni se chhe tak taka ka chanchin sawi thin te khan min tanna thu te an sawi leh An sawi leh hnuhnawh a, a then phei chuan interview neih puiah te min sawm a, ka lo hnial zel thung. An mize lem lutuk hi ka hre chiang ve thawkhat bawk a. Chuvang chuan tumah hi interview neihpui emaw ka tum lo nasa. Tuna ka lam tang ang tak taka awm te hi hmingchhiatna eng emaw nei leh ta ila, tawngkamna tak taka min an khum leh ka chanchin pawh chhe tak taka chhuah leh tur tho an ni tih ka hre chiang miau a ni. Ka mokawrah chuan sawiselna lai deuh ka nei vangin siam tha turin ka dah leh a, ka haw leh lam chuan min zui ru tun awm tlatin ka hria. Xavier-a khan min kalpui a tum ngei a, mahse meeting an neih leh tak thut avangin min kalpui hman bawk si lo. Dawrah kan buai vangin Muani pawh min kalpui turin ka ti duh ta lo kha a nia. Min zui rutu awm anga ka hriat avang chuan hnung lam ka hawi leh zeuh thin a, mahse tumah hmuh ka nei chuang lo. Tunah tlai dar thum a pel tawh a, khua leh eng vek bawk nen hlauhah ka la hran lo. Parking lamah chuan ka kal a, motor chhung ka lut dawn chiah tihah hnung lama train puan hian ka hnar leh ka ka an rawn hup a. Ka lo tang ve viau nain thil rim chhe zet ka hriat takah chuan ka zui raih raih a, mipa lian lam ruangam chu ka thil hmuh hnuhnun ber a ni. Tuiin ka hmaiin rawn theih thawt takah chuan ka harh chhuak hlawl a, ka che thei mai lo, keimah leh keimah chu ka inenkual a, thutthleng pakhatah hian min phuar bet vek tih ka hre ve ta chiah, khawiah nge ka awm tih hriat tumin ka hawi kual a. Chutah Lalramdini chu ka hmah nui sawngin a lo ding reng, a ding leh vaiah chuan mipa pahnih ve ve an awm a, I lo harh ta maw, i lo dam tha em? Kan inhmuh lohna rei ta hle mai, tiin a nui hak a. Engtin nge hetah hian i awm theih? Nang chu jail ah i hriat kha sumawm chuan tih theih lo awm lo ka tih chu a ti leh fak a. Chuan Xavier nen inneih tum a maw? Tiin a nui chhuak leh hak hak a. Xavier hi i neih ka phal ngai lo vang. Vawiin ngei hian nang hi ka that dawn che tih hriang che a ti leh fak a. I mawl tak tak tawh nih hi ka sawi zo chiah chu ka thle nghal sawk. Khatiang khan min tawngkhum hauh suh. Chuan nang hian engtin nge min khin phak te inrin? Ka sawi tawh kha. Xavier hi ka ta chauh a ni, i ta ni ngai lo vang, a ti leh tuar tuar a. I a ta ni ngei ang. Xavier a hmangaihna hlawh chhuah tumin i theihtawp i chhuah hnuah pawh Xavier hian nang hi a la hneih duh chuang lo che tih i hriat kha. Kei hi awm lo pawh ni mai la, Xavier hi chu i nei ngai lo vang, ka ti ve ta fak a. Ngawi hmak rawh, Xavier hi ka ta chauh a ni, ka ta nih loh chuan tu ta mah nih ka phal dawn bik lo. Tiin ka biang lehlamah chuan a rawn beng leh sawk a, ka lo nui hak. Tunah leh lek phei chuan Xavier hian nang hi a thlang ngai dawn lo che, a chhan i hre duh em? Nang ang hmeichhia chu tum tum mipa maiin an pulawm atan an duh ngai dawn lo che, ka ti leh a. Min benna avangin ka biang chu a kiu deuh rum rum mai. Nang hi ka that dawn che tih leh silai ken lai min tin a rual ta mai. Hlau lo anga awm luiin a mitah tak chuan ka en lui tlat a. Vawiin hi dam tawpna a ni tih hriang che, nui uar uar chungin a ti a. I duh chu ti rawh ka hlau lo, ka sawi zawh rual rual chuan silai chu a lawt ri nghal rap. Ka mit chu chhingin Xavier-a hmel chu ka mit thla a. Tunah hian ka thi ngei ngei dawn a ni tih ka chhungrilin min hrilh nawn tluk tluk tawh. Thawk leh khatah pawn lam atang chuan thawm ring zet a rawn awm a, Lalramdini te chu an hawi dawr hlawm. Che tawh su, hual beh vek in ni tawh, Police officer chuan a rawn ti a. A hnungah a nauten an rawn zui lut ve bawk. Lalramdini leh a naute nen chuan an inhmachhawn ta ran a, silai an keng vek bawk. In rawn kal hnai leh nih chuan he hmeichhia i thi nghal ang, tih pahin Lalramdini chuan kei chu min rawn tin leh ran a. Pawi khawih tam hmain inpe rawh, chu chu i tan a tha ber. Officer thusawi vang chuan Lalramdini chu a nui leh uar uar a, a awm dan chu rap awm zawk. Teuh lo, nangni hnena inpek ai chuan thih pawh ka duh zawk, chuan he hmeichhe hi tunah ngei hian ka that dawn. A sawi zawh rual rual chuan silai chu a hmet puak a, Ni lo, ni lo, ti tuar tuarin Lalramdini chu a rawn kal hnai a. Police te chuan an lo man bet vat. Xavier-a chu nui suk chungin chhuatah chuan a tlu thla riai riai a, police pakhat chu rawn kal hnaiin min phuarna te chu a rawn phelh a, Xavier harh teh khawngaihin ka ti mawlh mawlh a, Bawihi, engmah dang a sawi thei lo. A ka atang chuan thi rawn phuh chhuak thawt a, Lalramdinin min ka tum lai khan Xavier chu ka hma rawn ding a, amah zawk chuan silai mu chu a dawng ta a ni. Xavier chuan a mit chu a chhing tlat a, Ka kohna pawh hriangin a awm tawh lo. Damdawiinah kan hruai vat a ngai a ni, tih leh police te chuan rawn zawn sawn an rual a. Police pakhat chuan ka banah rawn chelhin pawn lamah min hruai chhuak a. Engmah pawh ka ngaihtuah thei lo, ka aa vek ni maiin ka hria. Damdawiin kan thlen hnu pawh chuan engmah dang ka ngaihtuah thei lo. Xavier chu inzaina room an nawr lut a. Police hmeichhe ho chuan min be mawlh mawlh. Mahse engmah an sawi ka hre lo. A hnuah chuan eng thu mah ka sawi thei dawn lo tih hriain min kalsan a. Police officer Xavier-a thianpa chu a la awm ve reng thung. Pawn lama kan lo nghah reng lai chuan Xavier-a chhungte leh Rammuana te chhungkua an rawn thleng a. Thil thlen dan chu officer chuan a lo hrilh nghal mawlh mawlh. A va pawi em, ka fapa chu tha ang tiraw? Xavier-a nu nu Remi chuan a ti ṭiau a. Ka pi, a ṭha em em ang, mipa chhel tak a nia lawm. Officer thusawi chu thleng dik se ka ti tak zet. Zodin i ṭha maw? tih pahin nutei chuan min rawn kuah a, ka lo awm mawl tawp. I kutah hliam i tuar a nih hi. A tih leh te chuan chhanna chang ka la hre chuang lo. Ka mipa hmangaih, nakin lawka ka pasal ni mai turin tunah hian thih a sual mek tih zawng chu ka rilruah a awm. Zodin i tha em? Lalpa ka duh thei lo, nutei aw chu ka hre riai riai a, a hnuah chuan a thim ta khawp. Bawihi ka tih palh, ka tap hlawp hlawp a. Aih, min kalsan ngai dawn lo tih sawi kha, ka ti a. Xavier chuan min rawn kuah a, ka thutiam ka hlen lo vangin min ngaidam dawn nia. Ka hrawk chu a ri hrawk hrawk a. Chhel taka i awm a ngai nia, hetiang chuan i awm thei lo, i hria tiraw? Kan tan, kan pahnih tan hian i nun a ngai. Kan chunga hetiang thil titu hi hremna i pek a ngai. A tih leh te chuan lu ka thing nawk nawk a. Kan pahnihin misual te chu hremna kan pe dawn alawm, tunge keimah chauh min tih tir i tum? I tel lo chuan ka awm thei lo, ka ti leh ṭiau a. Bawihi, ka tihpalh, ka kal a ngai, a ti leh a. Inlak hran a tum rual chuan phal lovin ka kuah bet tlat a. Aih, i tel lo chuan ka awm thei lo ka tih kha, min kalsan suh. Ka kut chu a rawn chelh a, lu ka thing nawk nawk. Mahse ka ngenna chuan awmzia nei lo. Xavier chu min hlat zawngin muang changin a kal a. Awmzui tuma ka pen chiah chu ka thei hauh lo. Xavier, khawngaihin min kalsan suh. I tel lo chuan ka awm thei lo ka tih kha, min kalsan suh, tiin ka au lawm lawm a. Mahse rawn hawi let lo chuan a kal zel a, a kal liam ta. Ni lo, min kalsan suh, tiin ka au tuar a. Zodin, i tha em? Nutei aw ka hre ruai ruai. Muang changin ka meng chhuak a. Chutah, Nutei leh Patea, Xavier-a nu leh pa te, Rammuana te nupa te chu ka hmu nghal vah, ka hmu nghal a. Xavier chu enge an a tha tiraw? Tih pa khum atanga chhuk ka tum chuan Rammuana'n min lo dang vat a. La che rih vak suh, i la tha lo a nia, a ti sup a. Xavier chu nge an? ka ti leh a, a tha. Doctor te chuan tluang takin an zei thun sawi. A tih leh takah chuan ka thaw veng huai mai. Tunah a bulah kal ka duh, ka hmu duh, ka ti a. Nakin i hmu dawn nia, tunah chuan nangmah hi buaipui i ngai ber. Tinge ka thusawi hian hriat thiam duh miah loh. Ni lo, tunah hian Xavier hmuh ka duh ka tih chu min dan zel avang chuan ka ti chhuak that a. Zodin, hahdam i mamawh nia. Xavier a nuin a lo ti ve sep. Aih, ka thusawi hi in hrethiam lo a ni. Tunah hian Xavier hmuh ka ngai lo awm, ngen ngawl zet chuan ka ti a. Ka pa, in lo va chhuak dawn em ni? Zodin hi keiman kan pe lawk ange, a rei lo vang. Rammuana chuan Patea melh chungin a ti a. Zodin, hahdam rawh, Xavier chu i hmu dawn alawm. Chu mi hma chuan thil pawimawh tak hrilh tur che ka nei, a ti a. Enge sawi vat teh, Xavier chu hmuh ka ngai nia, ka ti leh a. I rai a ni, a ti ta mai. A thusawi chuan min thawn em avang chuan tawng mai ngaihna pawh ka hre lo. Ka pum chu ka dawm a, han sawi nawn leh teh, ka ti sep. Nau i pai tih doctor in a sawi a, tunah thla thum a ni mek. Kei hi ka rai maw, Xavier fa ka pai maw? tiin ka nui chhuak hak a. Mang ang taka ka awm hnuah thu lawmawm tak ka hre leh a. Xavier-a'n a hriat hunah a lawm ve ngawt ang. A dik alawm, Rammuana chuan a ti leh mai a. Lalpa ka lawm e, Xavier-a'n a hriat hunah kei aiin a lawm dawn tih ka hre chiang. Engtikah nge doctor-in a harh chhuak ang a tih? Phur zet chuan Rammuana ka en a. Min chhang lovin min en ngawt ngawt. A awm dan chu ka hrethiam lo hle. Min chhang la, nau ka pai tih hrilh vat vat ka duh tawh nia ka tih leh takah chuan doctor chuan a harh chhuah hun tur a sawi thei lo. A harh chhuahna chance a hniam hle tih sawi bawk. Nichina ka lawmna te kha vawi leh khatah vawm bo ang duakin a reh nghal vek. Mahse doctor te chuan an zei hlawhtlin thui sawi kha ka aw chu tham chhel a, an zei hlawhtling ngei a, mahse silai mu kha a taksa a lut thuk deuh a, chuvang chuan engmah a dinhmun chiang takin an sawi thei lo a ni. Ni lo, chutiang chu ni thei lo, keiman doctor chu biak ka duh, thil hriat sual a nei ni ngei ang. Xavier chu a rawn harh chhuak leh ngei dawn alawm. Ka ti ṭhiau a. Awle, doctor chu nangmah ngei ni be dawn nia, chuan chak taka i awm a ngai nia, nangmah mai ni lo tih hriat kha. I pum chhungah Xavier-a nena infa awm mek tih hria la, in enkawl that hram hram i tum dawn nia. A tih leh chuan ka chhang tawh lo. Rammuana chuan ka banah kai chungin pawn lamah min chhuahpui a, kan chhungte chuan min lo buaipui vat. Xavier hmuh ka duh thu ka sawi takah chuan A awmna lamah chuan min hruai a, room chhungah muang changin ka lut a, Xavier chu engmah hre lo tih hriat takin khumah chuan a lo mu a, a taksa ah chuan engemaw an vuah fawr bawk, mipa hrisel tak a ni thin a, hetianga han hmuh ngai ta mai hi hreawm ka ti a, ka hlauthawng takzet bawk a ni. Xavier, keimah Zodini ka nia, ka tawng i hre thei em? ka ti a. Min chhang lovin a reh vung vung. Lo harh chhuak leh ngei ngei rawh aw, i lo harh chhuah loh chuan ka ngaidam tawh dawn lo che ka tih kha, ka ti leh a. Tunah hian kan pahniha fa tur ka pum chhungah a awm mek asin, kan fa lo piang tur vang tal pawh hian lo harh chhuak leh ngei ngei rawh aw, tiin a biang chu ka chul a. A harh chhuak leh ngei ngei ang. Hetiang mai chuan min kalsan duh bik lo tih ka hre chiang a ni. Xavier-a awmna room atang chuan ka chhuak a, doctor be turin a cabin lam chu ka pan nghal bawk. Ka chhungte bulah keimah chiah biak ka duh thu ka sawi vangin min zui tawh lo. Doctor room kawngka bulah chuan ka ding ran a, kawngka chu ka kik kharh kharh. Lo lut rawh, chhung lam atanga rawn tih chuan ka lut vat a. Zodin nangmah maw lo thu la? a ti a. A hma thutna awmah chuan ka thu thla nghal zat a. Kar khat a liam leh a, Xavier chuan enga ang thei lo, ka ngai em em a. Mahse ni erawh ka hmuh phak reng a awm mahse a reh vang vang mai bawk si. Lalramdini pawh chu a thil tihsual a nasat em avangin Police lam te chuan a chung thu a rang lama rel turin an ti a. Chhuahphalhna petu Police hotu lama mi pawh a hna atanga ban a ni bawk. Naktuk mai hi a trial ni tur a ni tawh a. Kei pawh kal ve ngei ka tum ruh hle. Nitin mai chuan damdawiinah ka awm deuh chawt a, Xavier chu la harh chhuak lo mah se biak ka thulh phah ngai lo. Ka ber reng a, min chhang lo mah se ka nitin hun hman dan te chu ka hrilh awl lo. A chang chuan ka ngai lutuk hi ka tap leh tawp thin. Naktuk hi kan inneih ni tura kan ruat kha a ni tawh a, mahse kan beisei leh kan duh dan angin engmah a kal ta si lo va, Xavier-a nu te pawh an la awm rih a, min ngaihtuah thin viau bawk. Court chhungah chuan ka lut a, midang pawn lo awm nual tawh, Xavier-a pa, Pate leh Rammuana te pawh an rawn kal a, midang zawng chuan Xavier-a damdawiin lamah an awmpui thung. Ramdini chu police ten an rawn hruai lut a, rum zetin ka lo en. A hmaiah sawn ben pawp tluk a chak ka nei lo. Judge a rawn luh chuan kan zavaiin kan ding a. Judge in thu tura min tih chuan trial tan a ni a. Lalramdini ukil chu rawn ding chhuakin Lalramdini nen an inmelh zeuh a. Chutah thu rawn sawi tanin Lalramdini thiam loh engmah a awm loh thu leh ka dawra mi pakhat tura hraitu pawh kha ama nih loh thu te a rawn sawi a. Thinrim lutukin ka inhum ruh ṭung a, tun hnai mai thil thleng Pu Xavier tawhsual tawhna pawh ka client hian thiam lohna a neih loh thu ka sawi duh bawk a ni. Kha hmunah khan awm ve reng mah se Ani pawh kha misual ten an man ve tho va, hemi pen drive ah hian khang mipa rual ho inpuanna kha a awm a ni, tiin judge hmaah chuan pen drive chu a dah a. Video chu an play ta a, a zawh hnuah midangte chu an phun sur sur hlawm. A misual rawih te kha a tham a ni tih chiang takin ka hria. Chuti ni lo se ka tiang thil thleng zo zai kha an thil tih angin an sawi hauh lo vang. Khati zawng kha tuna ka sawi duh chu ni e, tiin ukil chu a thu a. Chutah keini lam thusawi hun a ni ve ta a, Pu Rina chu a rawn ding chhuak a, Your Honour, kha video kan en zawh tak chiah khan thil fel hlel chiang takin a awm tih ka sawi duh a ni. Chumi ti chiang tur chuan Police Officer Pu Saitluanga thuhretu dinna rawn din chhuah theih nan phalna min pek chuan ka lawm hle ang, a ti a. Phal a ni e. Judge in a tih takah chuan Officer Saitluanga chu witness dinna turah chuan a rawn ding chhuak a. Thu dik chiah sawi turin ka intiam e, dawt ka sawi nih chuan danin ka chungah rorel rawh se. Tiin a intiam hnuah Parina chuan thu zawt tan ta a. Judge chuan thuthlukna a siam a, Lalramdini hian Zodinpui dawr tih hmingchhiat a tum avang leh mi pakhat tura pawisawi lo hrai tura thu pek avang te, Zodinpui tha tum vang te leh Pu Jaivera silaia kah avang tein damchhunga lung intang turin thu ka pe a. A thurualpuite hremna erawh a hrana ngaihtuah turin dan chuan thu a pe e. A tih hnuah court chu tih tawp a ni a. Tunah chuan engkim a fel vek ta. Xavier rawn harh chhuah hun chiah kan nghak tawh a ni. Ka la ti chhe vek ang, i hria em? I nun hi nuam tak ei hman ka phal ngai lo vang. Police ten Lalramdini hruai chuan tum lai chuan ka hma dingin a la rawn ti ngam a nih chu. Nui sak chuin a biangah chuan ka beng pawp. Kawt chhunga lawmte chu an lo ṭeh ṭhat hlawm. Khai khan Ben a ti phu. Mahse nang ang hmeichhe rapthlak hi chu an hnei awm pawh ka duh lo. Min tihchhiat chu i theih tawp i ni lo tum dawn nia. I chhungten an ensan vek tawh che a, tunah chuan neih engmah i nei tawh lo. A awmzia chu mi tichhe tur hian engmah tih thei nei tawh lo tihna a nih chu. Chuan maw, kan inhmu mai mai tawh dawn lo bawk. Jail-a i luh hlen tak tak hmain thil pakhat hrilh leh che ka duh, ka ti a. Ka pum chhungah hian Xavier-a nen kan fa tur a awm mek a, tun atanga rei lo teah Xavier nen chhungkaw hlim tak kan din dun tawh dawn tih hi nang chu i thil tihsual man hmuhin jail-ah i awm char char thung tawh ang tiin nuihsawh zetin ka en a, min thah mai chak hmel zetin min en a, chang viau mahse hmeichhe police te chuan an hruai chhuak a, tawngkam chhe tin reng chuan min an khum tuar tuar bawk. Ni a kal ve zel a, mahse ka hmangaih chuan that lam a pan thei lo. Dawrah pawh kal lovin damdawiinah chuan ka awm chawt a. Doctor ten engmah hriat theih loh thu sawi mahse biak ka thulh phah chuang lo. Nitin mai chuan a that chu a beiseiin ka awm a, mahse thu thar lawmawm lam engmah hriat tur a awm ngai lo. Mahse ka beidawng lovang. Kum sawm pawh nghah ngai dawn mahse ka nghak mai ang. A fa ka pai mek tih hi a hria nih chuan a lawm dawn lutuk tih ka hre bawk. Thla thum lai a liam leh ta. Tunah chuan ka nau pai pawh thla ruk hmel a hmu ve tawh a, ka pum pawh puar lian ve tawh khawp mai. Ka in check up ni ni a, ultrasound doctor in a tih lai chuan a nui se a, i naute pawh tha e, engmah engmah insawiselna tur i nei hran lo bawk a, Damdawi ei tura ka chawh che kha i ngaih nih hmel, a ti a. Doctor dan phal lo ni tih chu hre tho mai la, ka naute hi mipa nge hmeichhia nih min hrilh thei em? ka ti a. Tun atanga rei lo te ah i hre thuai dawn alawm, a ti dam dap thung. Ka hria, mahse Xavier hian hre ve se ka duh ni, khawngeiin enge chin tur sawi lawk thei ni si lo. Ka ti tham leh chal a, doctor chuan min khawngaih hmel takin min en a, Awle, ka hrilh ang che, i naupai lai hi mipa ni e. A tih chuan ka lawm lutuk chu ka nui var var. Ka lawm e, ka lawm lutuk, Xavier-a'n a hriat hunah chuan a lawm ve ngawt ang, ka ti a, lawmthu ka sawi pah mawlh mawlh. Xavier-a damdawiin awmnaah tho ka incheck up avangin Xavier-a room ah chuan pur zetin ka lut a, min lo ngai hman em? Vawiin chu ka incheck up a. Chuan maw, doctor khan kan naute hi mi eng ang nge nih thu min hrilh a, a kut a vuan chung chuan ka ti a. I hre chak tawh em, Xavier fapa kan nei dawn asin. Doctor in mipa nih thu min hrilh a, rawn harh chhuak vat rawh aw. I fapa lo piang tur leh kei hian kan mamawh tak zet zet i hriat kha. Tiin a biangah chuan ka fawh sak zeuh a, chutah a kut chu rawn che zeuhin ka hria a, phawk lutukin ka en vat. Xavier Lalchhanhima POV, Ka hmeichhe hmangaih em emin ka kut dawm a tap chungin min be mawlh mawlh thin tih chu ka hre vek. Harh chhuah tumin theihtawp ka chhuah a, mahse ka beidawng chiang hle. Min mamawh thu sawi leh lek phei chuan harh chhuah tluka chak ka nei lo. A mittui tla te chu ka kut ngei a hruk hul sak ka duh tak zet. Mahse ka thei si lo. Ka kut tih chet ka tum a, ka thei chuang lo. Nitin mai chuan min awmpuiin min be mawlh mawlh a. Doctor ten engmah ka hriat loh thun sawi hnu pawn min biak chu a thulh chuang lo. Tih tur pawimawh nei a a chhuah dawn pawhin min hrilh thlap a. A rawn let leh hnuah a hun hman dan te chu a sawi leh sep sep thin. Ka fa pai thu sawi khan khawvela mipa hlim ber ka ni ngei ang. Chutih rualin min mamawh em em lai a, a kut ka vawn sak thei lo te, a bula awm a, a thil duh ka tih sak thei lo te chuan keimah inthiam lohna tam tak min neih tir bawk. Bawi, min lo nghak hram hram rawh aw, rei lo teh chi a ni tawh ang. Tunai mittui tla zawng zawng te hi ka la tih reh sak vek ang che, ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Vawiini bawi in check up ni ni tih ka hria. A chhan pawh zing karah khan a sawi tawh vang a ni. Room atang chuan a chhuak a, keimah chiin ka awm tih ka hriat hnuah theihtawp chhuahin harh chhuah tumin ka bei leh a, mahse ka la thei chuang lo, thinrim zetin ka awm. Engmah a sawi bawk si lo, ka kut tal ti che thei la a zia deuh tur. Mahse ka taksa chu zing vek ang mai hian a awm a, ka beidawng hluah hluah a ni. Bawi chu a rawn let leh hnu chuan a hma ang bawkin min be leh sep sep a, fapa ka neih dawn thu sawi chuan ka hlim tak zet. Chutah ka tha neih zawng zawng chu sawm khawmin ka kut chu ka ti che ve thei ta hram. Xavier, tunah khan i kut a che tiraw? Phur hmel zetin a ti chhuak hluai a. Chutah theih pa tawpin ka mit men ka tum a. Lalpa, ka thei ta, ka khaw hmuh chu a phe vek thung. Mit ka chhing leh vang vang a. Ka ming leh chiah chu ka khaw hmuh pawh a fiah ta kuar mai. Xavier i lo harh tawh tak tak tiraw? Ka mumang a ni lo tih min hrilh teh, tih pahin Bawi chuan awi loh hmel zetin min en reng a. Bawihte, ka ngai viau che nia, ti supin ka kut chu ka phar chhuak a. Min rawn kuah la, ka ngai viau che nia. Ka tih leh takah chuan rang zetin min rawn kuah a, a tap hawk bawk. Tinge rawn harh harh em em a, a ti ṭiau a, ka tih palh a ni, min ngaidam dawn nia, ka ti a. Vawi khat mah tiang hian awm tawh suh aw, chuti lo chu ka thi thei mai ang, a tih chuan ka nui suk a. Teh reng mai, hetiang hian ka awm leh tawh ngai lo vang, ka ti a. A inlak hran hnu chuan thil hre chhuak tut ang mai hian a meng kawk a. Doctor ka va ko vang aw, ni lo, kan chhungte hrilh phawt ila tha ang, a ti bah nawk nawk a. Thil thlen dan chuan a thawng viau a ni mahna, a awm dan chu a buai zo vek a. Bawi, hahdam phawt rawh, khatiang kha chuan kan naute ti hah lutuk ang, ka ti a. A vei tawn chhen a. A phone chu a hum ran bawk. Mahse tumah biak tum hmel pawh a pu chuang lo. Doctor ka va ka vang, nakinah kan chhungte chu ka hrilh leh mai ang, tiin room atang chuan a chhuak a. Rei lo te hnuah doctor nen chuan an rawn inzui lut a. Kha i lo harh tawh maw? I taksa te sawiselna te i nei em? Doctor chuan a ti a. Nei lo ve, ka tha vek e, ka tih chuan min check zawm mawlh mawlh a. I ti tha e, ni hnih khat vel damdawi nei awm leng a, i chhuak thei mai ang, a tih chuan ka bu nghut. Doctor nen kan inbiak chhung chuan kan kan chhungte pawh bawiin a lo bi a. An rawn thleng har lo vang, ti sepin ka bulah chuan a rawn thu a. Bawi, khumah hian lo mu ve rawh, ka tih chuan min en heuh a. An phal lo vang, bakah teh bawk sia, kan pahnih chuan kan leng lo vang, a ti a. Lungngai suh, kan leng em em ang. Ka fapa lo piang tur nen khan ka kuah chak viau cheu a nia, ka tih chuan mak tih hmel zetin min rawn en a. Ka thusawi zawng zawng kha i hre vek em ni? a ti a. Teh reng mai, nitina min biak thinna te kha ka hre vek alawm. I thil min zawh te kha chhan che a, i mittui tla te hruk hul sak che kha ka chak thin zia i hrethiam pa kher lo vang, a ti a. Tun atang chuan hlim takin kan fa lo piang tur te nen hian kan awm tawh ang tiraw? Tuman min tibuai tawh hauh lovang tiraw? a tih chuan ka bu nghat a. Tuman kan inkar an tihchhiat ka phal ngai lovang ka lo ti ve sup a. Kan chhungte an rawn thleng a, an hlim hmel hlawm khawp mai. Chhungkua chuan kan titi nak nak hlawm a. Court in Lalramdini chungchang thu rel dan te chu an sawi ho leh a. A chan tawk chi a hmu ka ti ve tlat. Khatiang ang hmeichhe rapthlak ka chuan zalen taka awm an phu lo. A chhungte lah chuan ngaihsak duh lovin an ensan hmak a. An fanu ai chuan an hmingchhiatna thai bo an duh zawk te pawh a ni mahna le. Damdawiin atangin ka chhuak tawh a, inah awmin ka hmangaih nen chuan nitin hun kan hmang a, ka dam tha tawh bawk a tiin naktuk atang chuan hna ka kal leh tawh dawn a. Thla thum lai damdawiinah harh chhuak lova ka awm lai khan ka pa in engkim a lo enkawl vek a, ka lawm takzet a ni. Tunah chuan bawi bulah inneih lam ka sawi Nizan khan bawi bulah inneih lam ka sawi pui a, a pum a lianin a intha zo tawh lo bawk nen inneih chu nau a neih hnuah ti zawk ila a ti a, hnial chu hreh viau mai la. Mi zawng zawng hriata ka ta ni vat vat turin ka duh miau va, thla leh thla tirah kan innei dawn a ni. Mothuah min bel chunga ka nupui ni mai tur biakin chhunga rawn pen lut lai chu ka lo thlir reng a, a mawi tak zet a ni. A pum a len tawh em avangin a mo kawr lei sa pawh kha a ha thei ta lo va. Chuvang chuan a tan liau liau mo kawr kan ṭhui tir leh kha a ni a, a puk deuh luih bawk nen a pum puar pawh chu a khuh ve viau mai. Inneih thutiam kan cham zo va, tunah chuan he hmeichhia Ka hma ding chunga min nuih var var tu hi ka ta, ka nupui chauh a ni ta. Thlalakna te kan neih zawh hnuah in lamah kan let a, Bui rawn lawi hun tur chu kan lo nghak ran. Bui chu a rawn lawi lut ta a, ka nu leh pa te chuan a kut a kai chungin an rawn hruai lut a. Mo thar lawm tura rawn kal khawm te leh mo rawn zuitu te chu an awm dual dual hlawm a, kan hlim tlang viau chuan ka hria. Hun eng eng emaw te kan hman leh hnuah chaw kan ei a, Bawi chu rai lai ni bawk nen a ei tam ngang mai. Kan mo thar chuan ei a duh hle mai, a tha dawn e. Ka paten a rawn tih chuan a tawng hre pha ho te chu an nui dar dar hlawm a. Bawi lah a zak a ni ngei ang, chaw hmuam ṭun chungin min rawn en a, a hmai a tai hlar bawk. Zan lamah chuan thiante nen kan inkawm khawm a, innei thar kan nih vang nge min chhaih deuh reng bawk nen Bawi chu a lai thei hle. Inlengte an haw hnu chuan hotel lam kan pan a, after party tih vel chu kan siam buai ta lo law law. Bawi kan ven tawn deuh vang a ni. Hotel kan thlen lai te chuan a meng hlei thei tawh lo. Rammuana te hotel ah a ni nghe nghe. Room kan luh rual chuan Bawi chu khumah a let nghal tawp a, ka lei nat reuh tak tak a ni. Bawi, inti harh hram hram la, inbual ila kan mu nghal dawn nia, tiin ka pawm kang a, ka awmah chuan a bei hle hle. Sawr hnuaiah chuan ka dinpui a, a thawmhnaw vel a phelh vek tawh bawk. Kawr fual tawp a ha tawh bawk nen phelh a harsa lem lo, a ham leh bai bai thin a. Ka bual meng che aw, tikhan lo awm tawp rawh, ka tih chuan a nui sei a. A taksa ruak kang mai ka zut kual sak takah chuan thawk a sak duh ngei mai. Mahse tunah rih chuan engmah tihpui ka tum lo, a chau bawk nen ka insum hram hram mai niang chu. Chutih rualin naktuk zing lamah chuan a harh hma viau a ngai thung ang, ka bual zo va. Inbual ve nghal mai lo chuan bawi chu ka pawm chhuak a, kawr ka hak tir hnuah a sam ka hruk sak mawlh mawlh a, chutih lai chuan ani chu a muhil fel der tawh. A taksa rit ve tawh bawk nen vawiin lamah kan ding rei thin bawk a, a ke te a kham ngawt ang. Ka inbual zawh hnuah chuan boxer inthawlhin bawi bulah chuan ka mu thla ve nghal a, engmah hre tawh lo tih hriat takin a mut ngai chuan a mu reng a. Ka nui suk. Ka lamah chuan pawt hnaiin a dul chu ka chul hauh hauh va. Tunah chuan ka ta, ka nupui ni ta. Hlim takin ka siam reng ang che tih ka tiam thei lo che. Mahse ka tum ang, kei hi i tan pasal tha ber leh kan fa lo piang tur te tan pa tha ber nih tumin ka bei ang ti sup supin a chhipah chuan ka fawp vang vang a. Zing lam darli pel tawh, dar thum khan ka harh a. Darkar thum er awr bak ka muhil lo tihna a nih chu. Bawi muhil lai chu ka en reng a, a chang leh insum thei lovin a hmuiah ka fawh sak leh thin. Chutia ka tih piang chuan a ner nang zel a. Chute hlei hlei chu hmuhnawm ka ti. Bawihte, tho hun viau tawh nia, ti supin a nghawngah chuan ka fawp ri chawk a, a rawn meng ve siar siar a. Tukverh atanga pawn lama en chuan a ner nang a. Khua pawla en loh hi tia mut leh mai a tum chu ka lo phal lo nasa mai. Nizanah min muthilh san tawh a, tunah chuan a theih tawh loh harh rawh le, ka ti leh a, a bengah chuan ka fawp zeuh bawk. A ninawm, ka la muhil duh nia, mut ka la, ka mut a la chhuak, a rawn ti hlar a. Ka hria lawm, ka thil tih tur ka tih zawh hunah i muhil leh dawn nia, tih pahin ka thu chhuak a. A pum a len tawh em avangin ka delh thei tawh miau lo. A mut kawr hak pan te chu ka hlih sak a. Chutia ka ti chung pawh chuan a a thaw leh sak sak hman tho. Bawihi intiharh rawh le, ti supin a hmeichhiatna chu ka nuai nghal nawk nawk a. Chutah thawk hi blade kawk chungin a rawn meng chhuak a, ka lo nui suk thung. Ka nuai sak nak nak reng a, nuam tih hmel lutukin a si leh hlap thin. A hmuiah chuan ka fawp a, min chhang lovin a dawh mawl tawp. Duang thala hmeichhiatna ka khawih sak hnu chuan ka boxer hak chu tlawh phelh nawk nawkin ka mipatna khawngna ut ut tawh chu Bawi hmeichhiatna zawnah chuan ka tin vang a, muang changin ka nawr lut a. A luh ful vek hnuah chawl vang vangin bawi hmuiah bawk chuan ka fawp leh a, muang changin chet ka la tan ta a. Seven years later. Zodinpui POV. Kha ka khawih tawh suh ka tih kha. Ti thatin ka fanu kum li la ka upa in ka lipstick a lo inhnawih mawlh mawlh chu ka pan hnai a. Mama mawi em? Nui var var chunga tih chuan ka thaw hak a. Mama ka lo haw. Room pawn atangin ka fapa upa ber Hruaitluang aw ka hriat takah chuan ka fanu makeup lawm zet mawi mawi chu kaiin ka chhuahpui a. Awi mawi mawi i van hmeltha ve tiin a nau chu a pawm nawlh a. Mama, tih pa tap ri ka hriat chuan ka thaw hak. Tunah hian fa pathum kan nei ve tawh a. Hruaitluanga pian atanga kum thumnaah phir mipa leh hmeichhia kan nei a. A hmeichhia zawk hi a harh em em a. A mipa zawk, Puipuia thung chu ze zawi tak a ni thung. Chuan kan fa palina tur kan pai leh mek bawk. Chhangchhe nu dik tak ka ni ve tawh tihna a nih chu. Puipuia chu room atangin a rawn chhuak a, a muhil a harh chiah bawk nen a tap leh rih a, ka thlem hnuah a bang ve ta hram. Ka fanu te u pawn lam atanga a pa aw an hriat takah chuan an vai mai chuan pawn lam panin an rawn tlan dawr pawn lam panin an tlan dawr dawr a, an hnungah chuan muang changin ka zui ve zel bawk. Ka fanu chu va hmeltha ve. Mama makeup i khawih leh tawh a ni maw? Nui suk chunga tih chuan ka lo melh rum hle. Ni sat em kha inchhungah rawn lut tawh rawh u. Tiin inchhung lamah chuan ka kai lut ta hlawm a. Kan fate chu a pa in room ah infiam tura tih chuan room lamah an lut diak a. Vawiin i chau em? Tiin ka chalah chuan a fawp zeuh a. Chau ve deuh ka ti sep. Ka fanu chu vawiin a lo sual em? Tiin ka pawm chu a rawn chul a. Sual lo hlauh mipa pawh ni maithei sin ka tih chuan ka nupui nih hi ka lawm tak zet ka hmangaih reng ang che kumkhua leh chatuan thleng pawhin tiin ka hmuiah chuan a rawn fawp a. Mama leh papa an inchuk tichulin kan fate chuan min rawn pan a, kan nupa chuan in enin kan nui dun hak a. Hei aia chhungkaw hlimawm hi a awm thei tawh pawhin ka ring lo. Ka pasal leh ka fate hi ka dam chhan ber te an ni a, an ni reng bawk ang. A last na ni bawk a ka rawn dah sei viau a, dah sei manah leh a last a nih manah kan vaiin vawi khat mah like leh comment la pe ngai lo zawng zawng te pawh khan tun tum chu like leh comment kha ngei ngeiin in lo pe dawn nia. Chuanin kan next story tur hi. Ni hnih khat vel ka chawl anga ka rawn dah nghal ang nge? Ka chhiar khawl deuh phawt anga chuan ka rawn dah chauh ang. Enge in duh zawk min lo hrilh dawn nia comment lamah khan aw. Story thar nena kan inhmuh hma zawng mangtha muttui vek ule. Tikin Mobile Repairing Training Centre, Mobile zirna hmunpui, iPhone leh Android siam dan kan zirtir a. Phone flash mai bakah unlock dan thlengin kan zirtir vek. Kan hnena zir chhuak te chu Government Approved Certificate kan pe vek bawk. Eizawnna tlaka phone siam thiam i duh chuan Tech In Mobile Repairing Training Centre ah hian rawn zir ve rawh le.